Vawiin hi ni 25 December 2023 a ni a, ka awmna hmun hi Ziro khua a ni a, chuan khutlai a thlangah khuan Mizorama lui lian ber Chhimtuipui lui kha a luang dem dem mai a, khaw tikhuan a lang fiah thei deuh ang a. Mawi hle mai. Saw lui saw tisawn a luang phei zel a, a piah lawkah sawn umm kawl chaw kawl chaw kai a luang tlang a ni. Tichuan a chhakah khian khua a lo awm a, khi khi eng khua ber nge ka hre chiang ngam chiah lova sai kah nge ni anga a chhak a sang lai khi sai kah a ni maithei a a hnuai hi sai kah hnuai zawk pawh a ni maithei a ka chiang ngam chiah lo nge ni a sih tlangpui nge chuan tlangpui umm sih tlangpui chu la ni lo deuh ang khi khi chu sih tlangpui chu kawl chaw atang khan a hla vak lo chuan chuan tlangpui nge ning a sih tlangpui ka chiang ngam chiah lo hei hi hemi taka hi sai kah a ni maithei ka hre lo le. Khi khi pawh khi sai kah hi a chiang ngam chiah lo nen khua nge tih chu amaherawh chu a nih ka rin thu kan sawi mai mai a nih chu. Tichuan hei hi a lui kha a ni a, chhimtuipui lui kha sawt lam atang sawn a rawn luang phei ta a, a piah sawmi piah deuh lawkah sawn tuipui ferry kai a awm ta a, hetlai atang kan en chhin ang hei kawngpui hei hi zero khua kha a ni ta a. Tichuan tarang hian a lang fiah khawp mai a khu vut lai khu hnai lutuk tarang chuan khu tlai khu nichina kai ka sawi umm saw taranga ka rawn sawi na kha a ni ta a tah hian kawng a awm thla a ke chuan nichina mi pa ka sawi ahh ka zawh. Ina sawi dan chuan minute 20 vel kal a tiin ka hria. Mahse heti han en mai chuan minute 20 a thleng tur chuan kal chak ve fu chu ngai mai thei. A kawng hi a bum boh dawn a chiang sa. Tiau pho a va han mawi em em ve le aw hetlai tiau pho zau nalh lutuk mai. Fur ah chuan a chim vek awm sia tlai vel hi chu. A mawi khawp mai. A hmunah kal chhin a chak awm hle mai hun ten awm deuh se. Kal leh phawt mai ang. He ti lai bawlhhlawh pawhin atang hian a lang leh deuh a khut lai khu a li pum mai a khut lai khu chu suar lo a a li a li cham a li cham phei put a engtin nge ka sawi dawn lawng chuan tlan a nuam dawn hle mai tlai khu chu. Tichuan heti lai lui hi tui tlawk lui a ni ta a, ahh tah khian lui pahnih a infin ta a, a pahnih khian tui tlawk ve ve a ni. Heti lampang a lui te zawk ti mai ila keimahni hnaih lampang a fin tu aw hemi te zawk a te hi thingsen tui tlawk an ti thin a, chuan a chhak zawk hi chu tui tlawk a ni tawp mai, a hran pahin thingsen leh sen lo lampang a ni lo a. Chuan mau bawk lampang khi tlem atanga rawn luang thla a pakhat zawk hi hei zawk hi hei zawk hi maw chuan heti lai mi hi chu a hnar heti lai tui tlawk zawk hi chu a hnar chu khitah aw tlangpui thlang lampang aw seiha tlangpui kan tih mai khi mi thlang lampanga aw kham deuh reuh atang khian a rawn luang thla a kham deuh deuh aw tlangkawn ruam maw chuan tlangkawnah khian a ruam leh lampang khi. Saiha lui lampang a luang lut a, ferry maw? Chuan a ruam leh lampang zawk hei mitui tlawkah hian a rawn luang lut a ni, hei mitui tlawkah hian maw? Thingsen tui tlawkah hian. Chuan hei hi ahh Siaha PHU lampang in a tui an lakna thin ni ta a, Saiha chawmtu pakhat a ni. Amaherawhchu khi lampang a mi zawk hi kan ring bawk a, tunlai hian an la lak an la la em ka hre miah lo a tunlai hi chuan ahh. Lampang kan en ang tuna a lei thlang lampang zawk kan en ang khu khu ni ta a tui a tam hem hem hle mai tui tlawk pawh vawiin hi kan sawi tawh khan Christmas ni a ni ta a December ni 25 chuan hei hi ni ta a tui a tam rih hem hem hle mai thal tak takah chuan a khaw ro titih vek zel a ni hemi tui tlawk pawh hi tui tlawk meuh pawh. Ah tui kang chat tawp chu a ni ngai lem lo mahrawh chu tui let engemaw zatin a tla hniam thin a ni tla tha lah chuan huh tlaiah khuan a luang a. Heta rang hian a piah deuh atang hian ti zawng hian a luang thla leh a ti zawng hian tichuan sawtah a luang phei a sawtah a luang phei zel ta a a piahah tuisumpui lui nen a infin ta a chuan tuisumpuiah a luang lut ta a tuisumpui lui nen a infin hnuin he tuitlawk lui hi a hming a awm tawh lo va tuisumpui lui hmingin sawtah ferry kai bulah chhimtuipui lui an fin ta a ni chu chu a awm dan reu reu chu a ni e. Chhimtuipui lui fintu lui peng pakhat a nih chu. Chuan a hmun hetlai hmun hi tui tlawk an ti tawp mai a. Hei sawtah sawn luh lai te a awm a chuan saiha kha khi khi a ni ta a ni. Khi hi saiha khua a ni ta a. Chuan hetlai tlang hi thingsen pan chhohna a ni ta a. Tunah hian thingsen lam atangin saiha ah ka haw chho dawn a ni. Khitlai khi meisatla kha a ni ta a leivung paihna lai. Kan inpawl ang thei rual rual nih khi. Khawlai ber khi kan in ka hre thei chiah lo atang hi chuanin umm haw chho phawt ang aw.